kanzirna sikula hian thil diklawa omni arin na hi apung tial tiala chu enge ni angle kan fate hi an hmalam hun atana in po cha turin sikula kan kaltir ania an ma chontu khovel chu in thlakin a thanchak em line kanzirna sikul te hi kumza chuangkal ta atang khan an le in thlak me ulo mi thiam te na an chui dana chuan kan sikul kalphung hi factory athok tur atan no pangte kai shwaina an ber mai industrial age hun lai anga mi tam tak arwala thunung tumna kalphungai rang kha alani no pangte chu da khomin sikul bel hmangin kan thunna dilengin ti tura kan ti te ti in hun an hmangrala thurule lekhabu la chwagro page somlina keuru tonglo tur sikula hian turak anti anga an chuan thuoi lo man an donga hengte hi factory athoka mi thunwaya an theina tura in po cha na thatak ani reng ani industrial age hunlaya factory apo khan ti tura anti che itia an thunun theite chuan lo man idong don ani tuna kan khovela chuan ti tura anti che iti ngor ringa chuan i thleng sang thei angem khovel thang chakle mason zela chuan swang to na le wa man na nei thate them thiam te an mo to a amai ro chu industrial age hunlai ami anga zertina an la don reng awangin heng thu te hi an zertir tal lo ani ni tin an nun kan control awangin ma ni ro in rel le thuna ina an ka cham ema tunlaya chuan na poimo kan thok ani chuan kan hun le omdan turte mani in kan rel fela kan ti turte le intika nge kan ti ang ti te kanin po cha amai ro chu sikula chuan chu tiang ani haulo kan sikul system hi kan fa ta tan a hlom em na chan chu annu na le an thil tia thu an nei lo awangin an ngai hlulawa mani a mason a chu zia an shithiam lawa mani ro in rel na poimo zia an shithiam ne lawa hewang hian sikul no pangtam tak chuan sikul an ngai na lo ani ni tin minute tin midangin iom dan tur le ti tur shil chesela engtin nge ingayang tunlai kan zirna kalphung tamzo khi by heart system ani tlang puya thatinin until by heart sate an thwaka ala onem ti kan enfia chathiam na nei tak manglawin an by heart a chuta exam zo an na theng hil vek tlang pui boka inzir tirna hi ing hetianga lem lo hian ril zok le thazokin akal pui thei ani exam result rungot hi kan boy puya hi kan fatime baka zirtur tu le nu le patutan ashi se lo em ani kan fate hian tuition class lagnan hun tam tak an khorala thil omjane lo lekin loka an theng hil e mei tu by heart tumin san re tak kan thleng an menga an nei ven le an phu zong te kan ngai poimo saklo kan sikul system a chuan no pangte chu a hawin room pakhata thil in ang kan zirtira ama ero chu kan zawai hian kan danglama kan nei ven le kan phu zong te kan thiam zong te in ang silawa no pangta na zon na poimo ber kan sikul system in angai poimo ni alo te chu eng thila nge ka that ber ka tui na ber khovela hian enge ti ka du'a eng tia ka nun han nge ka du ti hi ani niro puile lotling tak sikula ti shalo fail thin tam takan oma tuma se anin tungding le me chiti ralin in tungding theilo tam takan ombok he school system awang hian talen nei thatak tak ma se anni tur ang ni phalo mi exam ni omang ti hi chia sen ani lawng kan zawai hian kan thiam dan arang theu kan ti to kha a then hun rei lo te a an thiam zung chunga then khatin hun an du rei dawa chung te chu inzirnan man ruwa kan mamu dan azirin adang bok tuna kan sikul kalphunga chuan thil thiam tura hun i du rei deuh chuan ho tling lo thiam thi lo ti lo nga ringota ni tin da kar nga chuang no pangma thu kan soya in bia kan khap tlat boka he hino pangtan apui em ba ka an sha thiam da in chen bok si lo kan sikula technological tangin no pangte an du tu in all sam takin an zir thei to a ma se
kan school system bok awangin andu angin an mangjang kai thelo ani industrial age hunlaya no pang kan zeti dan hi a theng to a tunlai khovel ma chon turin no pang te apui nyok to lo ti chu herwal ani lo chu wangin kan school system hi thak a thul to tak set ani